Ka channel lo thlir thian tute chibai ka buk leh che u. Vawiinah chuan mau rawtuai pickle pickle a siam dan ka lo ti lang dawn a. Hei rawtuai hi ka chan phel tian ka chan phawk phawk a chuan ka chhum so bawrh bawrh a chuan hei ka bun thli a ka dah dai leh tawh ta a. Hei hi sin te te in kan chan phawt ang a. Hei tian ka chan sin a chuanin eh a la tui deuh avangin a la tui deuh kha umm chhe ah hul ti hul turin ni sat loh vangin hei fan hnuaiah hian kan dah leh rih phawt a chumi chhungin a masala vel kan lo buatsaih dawn nia. Hei tah han thir vel ka chhuang a chuan hei hi anṭam chi a nia umm sarsaw an tia anṭam tel neh tel lak chi ang chi kha khami chi kha a nia hemi hi tiang kan kang ang a. Hei hemi bag te khat lek hi ania ka tel dawn hei chiang sawm a ka lei ania hemi hi an ṭam chi hi kan lo hmu kher lo maithei a Mizoram ah chuan lo awm ve kher lo maithei a hemi hi a tel loh eh neih loh pawn a pawi lo anih chu hei kan kang eh tlem kan kang lum deuh anga chuan kan her sawm ang. Hei a rawn puak pep pep a hetiang a rawn puak pep pep thleng hi kan kang ang a hei a puak pep pep tawh kan duh tawk tawh ang a chuan hei khatiang zat vel bawk kha chhawhchhi chhawhchhi var chi kha kan kang hmui leh bawk ang a chhawhchhi pawh hi tihian kan chawk ang a chuan a rawn puah ṭek ṭek thleng kha kan kang ve bawk ang a chuanin. Hei pawh a hma mi an lo an ṭam chi ang bawk khan kan her chip deuh ni lovin kan her deuh sawk dawn a nia grinder ah. Hei pawh puak ṭek ṭek a kan duh tawk ang. Hei tah han thir bel ka chhuang a chuan hei hi. Tel a ni a tel mi tha tel tel tak kan tih ang kha liter chanve a ni a tah hian a zat ve vel hi kan chhuang phawt ang a a zah ve ka chhuang a chuan hei hi a lo sat deuh hlek hunah purun sen kan thlak ang a. Hei tel hi a lo sa deuh tawh a chuan purun sen hi kan thlak ang a. Hei tiang kan chawk ang a chuan purun sen hi a lo chem deuh thap thleng kan kang dawn a. Purun sen hi pum lian vak lo pum hnih ka telh a. A golden brown thleng kan kang ang a. Hei an lo round an lo brown tawh a an lo uk tawh a kan lo kang ut deuh tawh a chuanin eh purun var. Hei purun var hei purun var her sawm a ni a ih thirfian te hei hemi table spoon hnih hi a ni a chuan sawhthing pawh den sawm a ni a table spoon hnih tho kan tel ang a hemi pahnih hi eh a lo ut deuh thleng kha kan tang leh ang a. Gas hi na lutuk loin medium ah kan dang a. Hei ti hian purun var leh sawhthing pawh hei an lo ahh an rawng an lo thlak leh tawh a chuan hei hi hmarcha ro a ni a hmarcha ro kha pum khat tlawn khat kha umm pathum velah tian ka chek bawng a chu chu. Hei bowl chanve kan tel ang a. Tihian hmarcha hi tlemah a lo ut ve deuh thleng kha rei vak lo kan han kang leh lawk ang a. Kan hmarcha pawh a lo ut deuh tawh a, a rim te a rawn nam tawh a, chuan gas hi kan sim ang a, masala kan telh dawn a ni. Masala hi hei red chilli powder hi a telh theih a, mahse hei hi naupang ten an ei ve duh thin avangin keimah hi chuan ka telh dawn lova a thak reuh lutuk a, chuanin hei garam masala garam masala hi hei tiang hian cheng a man pek a awm kha khatiang kha thirfian te table spoon khat vel khatiang kha telh mai tur a ni a chuan hei jeera powder pawh a ni a kha pawh table spoon khat vel hei cheng a man pek ang kha awmna te lei tur a awm chuan tiang kha in tel ang a chuan hei eh kan sarsaw an tam chi kan her dip kha kan tel ang a hei bowl khat tling lo deuh a bowl khat hmun thum a then a hmun hnih ang vel kha a ni a chuan hei chhawhchhi chhawhchhi kan herh dip kha a ni a bowl khat kan tih vek ang a. Khan kan chawk anga infin that hnuah hei hi pickle masala a ni a achar masala pickle masala a ni a pickle masala kha kan siam hnem dan tura zir khan kan tel ang a kha kha chu keimahni thu thu a ni mai a hei pickle masala kan tel leng a. Hei keimah hian pickle masala hi table spoon nga ka telh a, chuan tikhan uluk deuhin kan chawk leng a. Chuan hei mautuai eh kan chhum so ah kan phel sin tawh kha tih hian kan tel ang a fridge ah ka dah a a lo a lo khal deuh hlek hman a. Chuan chi kha kan duh ang tawk a al kan telh bawk ang a. Chi kan duh ang tawk a al kan telh ang a. Ai eng hi a rawng ti mawi tu tan thil fian te hnih telh bawk ang a. Tian tha deuhin kan mix leng a. Tia uluk deuh a kan kan chawhpawlh that vek hnuah khan kan tel leh bang kha kan leih leng a hei hi kan kan hmuihna khan kan tih vek lohna chhan chu umm a rim a rim ti tui tu tur atan a ni a tel ah tel tak a rim lo nam deuh hlek hi a rim tui pickle chu ti rim tui a. Tihian tha deuhin kan chawhpawlh hnuah hian gas sim in kan chhuang cherh cherh ang a ama hei mautuaiin ama tuisik a pai khami kha a kang thleng kan chhuang dawn nia. Hei ti hian a tawk tawh a chuanin gas hi ka off a hei hi ti hianin a daih thleng hi kan dah ang a a daih hunah kan en leh dawn nia hei vawiinah chuan croissant ka siam a hei hei pawh hi umm kan dam a Pathianin rem a tih chuan ih a siam dan te kha ka la rawn ti leh thuai dawn a nia chuanin kan pickle kha kan nghak dai ang a a daih hunah kan en dawn nia. Hei hi tih hi a lo ni ta a hei a mawm hluam bawk si lo a tel tam mawm hluam ang kha chu eh pum ten a ngei lo a ti hian mawm hluam bawk si lo in ti hian a rim a tui em em bawk a. Kan mautai pickle chu tikhan a lo ei theih ta a ni. Khati zawng kha a ni a, tu maw talin in lo tangkaipui leh ngei ka beisei, in lo siam ve leh theuh dawn nia.